Nia, kei hria em ka tlai mi pa kha ui chhe lo si hmel tha si nia a nui dan te a nui hmel te ka chhiat lo sia. Ui hmel tha pui na pawh in chei dah kha i hmu em ui chutiang lai ka hmu lo chutiang ang kha i hre thiam em chhe lo lutuk a hmel tha dan kha. Ui, nang nu lah hi i lo kal ve rawh, chhing si, nei nei mang si lo. Nangni bak thian ka nei hleinem. Pathian hnenah thian tha tak ka dil thin a, nangni hi ka thian tha neih chhun te chu in ni. Ani chuan ngawi reng la kan thu thui nawm ang che, hrem. Thiante u, KNP in khawmpui kan thleng dawn a, ngati nge hla zirna ka va hmu ngai lo cheu ve. A hau e mai chutia kan zir hman lo. KMP te hi nakina TKP la ni mai tur leh Kohhran kut ke te, Kohhran hruaitu te la ni tur kan ni a. Chuvang chuan KMP atang hian uluk taka Pathian thu kan zir a ngai a. Heng inkhawmpui te, inkhawma kan thu leh hla zir te hi kan nun hruaitu tur a nih avangin thlarauva kan chhan len nan a pawimawh viau asin. Awi, lo inti Pathian thu puang chhuak, puang darh, hrilh darh, thawn darh vel lo mai teh, kan mamawh lo che. Inkhawmpui chu lo kal ve hrim hrim ula, intihsiakna hrang hrang hmuhnawm tak tak thlir tur a tam asin, inhlawkpui viau ang. Kan peih lo, a hai a hit tawp. Hui hui! Lakaru lam ang u. Ni e, ni e lam ang u. Eng nge awmzia? Eng nge awmzia? Nga ti ngei off. Enge maw i lam chiam le? Thu hmanga hrilh harh che u ka tum a, ka thei si lo va, chet ze hmanga tih mai a ngai a tin ni. Kan harh chuang lo, a hai hui hui! E taka inkhawmpui speaker tur hi TBC ah a nia, in hmu ve chak lawm ni lo kal ve ula. Yes a ni maw celeb nuam dawn e, thla ka lakpui nasa viau ang. Keimah na lo. Keimah na lo. Keimah a ni lo keimah. Keimah. Inkhawmpuina ah chuan kan inhmu dawn a nia. KNP inkhawmpui chu hlim takin an hmang zo va, mahni unit theuhah an inkhawm leh ta sang sang a. Naupang te u inkhawmpui chu inhlawkpui tlang em? Aw! Hlawkpuina nei zawngin pakhat te tein kan hlawkpui dan kan sawi ang. Oi, TBC a thla ka lakpui a, ka hmuh ve thei ngai pawh ka ring lova, celeb ka vawikhat hmuhna a nia. Oi, ka hlawkpui ber mai. Thla ka lakpui teuh a, IG ah ka post a like tun tam rap. Hlawk ber of the year ka dawng thei hial ang. Ui, kei pawh ka thian ten min thik rap. Celeb khai lakpui bik an tia, ka inti thei rap. Kei chu tisa leh thlarau ah ka hlawkpui viau asin. Khatia inzinga ka awm ve lai khan mal ngawih ngawih a inhriatna ka nei a, inzingah awm mah ila thian nei lo ang maiin ka inngai a, ka khua a har a. Mahse, KNP inkhawmpui thupui Isua naupangte thian tih khan ka thinlung hi a khawih em em a. KNP zai pawl Intihsiakna, Lal Isua kan thian tha berin tih hla an rawn rem chiah phei kha chuan ka thinlung hi tuirawl vek a ni. Amah tluk thian hlu leh rinawm min pui tur kan hmu lovang tih chang atang khan Lal Isua hi kan thian tha ber a lo ni tih min hriat chhuah tir. He khawvelah hian thian tha zawng fo mah ila, Lal Isua anga thian tha leh rinawm min pui tur hi an lo awm reng reng lo. Tin, KNP-a tha taka kan inhman hian kan hmalam huna tisa leh thlarauva kan than len nan a pawimawh hle dawn a ni tih min hriat chhuah tir a. Kan thiannu-in a sawi ang khan naupangte hi nakina kohhran ban nghet pawimawh tak la ni tur kan nih avangin KNP inkhawm hi tha takin, teima takin ka kal zel tawh ang. A va ropui em? Ni e, KNP-a inhman hi kan rawngbâwl leh zelna tur atana rahbi pawimawh tak, kan nun kawng hruaitu tur, tisa leh thlarauva min chawm sei liantu, kawng dik lo laka min kai hruaitu leh ram ropui kan thlen theihna tura inzirna tha tak mai a ni a. Nangni pawh zirtirtute thu awih ula, chu chu Pathian thu awihna a ni. KNP-a that taka in inhman zel chuan nakinah GKP hruaitu, Kohhran hruaitu, Pastor leh Missionary tha tak in la ni ang a, Pathianin khawvela min koh chhan chanchin tha puan darh hna thawk turin inbuatsaih theuh ila, Pathian rawngbawlna hi a nuamah leh a hlimawmah chauh ni lo, hrehawm te pawh kan tawrh a ngai a ti ru. Kan inkhawm chhan te pawh kan thawmhnaw mawi vang te, milar kan hmuh chak avang mai ni lovin, Khawngaih rawngbawlna a ni tih hriain thahnem ngai takin Lalpa ram tan ke kan pen zel ang a, tin, tumah thliar bik leh kawm duh bik te kan nei lo vang a, i lungrual takin KNP te kan kal thin ang a, mi rel kual mai lovin an that lohna lai te chu duhsak takin kan hrilh thin ang a, chu chu Isua thiante awm dan tur a ni. Kan nu leh pa thu kan awihna te, kan zirtirtute thu kan awihna te hi Pathian thu awihna a ni a. Manganna leh harsatna kan tawhin Lal Isua kan thian tha ber a awm reng a ni tih hriain a hnenah tawngtai ila. Tun atang chuan nun thar nen KNP hi din thar leh ang u aw. E, a lo ni maw? Ka inhmu chhuak chiang hle mai. Pathian min hmangaihna hi lo van ropui em? Lalpa, min ngai dam ang che. Thiante u, Pathian min hmangaihna hi a ropui em a. Haw u, amah chawi mawiin hlim takin i lam ang u. Kan pawh hian min thlamuan.